Pole tuntum video chuan the beginning after the end ti kan recap vele anga to be hero x kha ti chunzom ka tumzet na a ma se channel danga anlo upload ma sakzo ka wangin kan kenzo kanga tunami poi mu nom ema a top thleng kan en levek don nia ti chuan soitan ang o abul chana king rei chu lo lang ama hi midu am le mi khongai na nei lo ani a alal nan ni phot chuan tual tha emo tu po ti che chu oi ti na nei lo ani abul chana lama siperal da wangin langma se an technology sanji hi kan angel chuan kan mu thayang king rei hian athil tumber pakhat chu khovel pumpui arau relan huya omtir chu adu thu samani ma se voi kha chu a crown na ena lal chak tak ani thu soi mol mol lain thil mak tak chu lo thleng tlat mai mundanga tuna ni na king rei chu thimi lo chung chuan mal lai huna chu lo piang non tlat a han har chu mi pani hian do takin an lo pom ami pa jok chuan naute ke hi ipa renol kani a ti in mel shetir na te chu nei ngal a mai che jok po in ke hi inu kani a ka ming chu elisa ni ti in alo beve mol mol bok an naute thar hi king rei pian non na kan ti to kha an ming tu ra chuan r13 an pho sakta ni r13 soi to mai la nausen mailin ma se thi lengkim king rei ani lai mi chu engma la thei ni lawa tuna tianga om top na chan po hi a sha thiam lawin makalo ti ve hle nun pa ngai tak chu anu le pa Renault le list chu an ni tin an ji tir chho ve zela an fa anga pianga ni ang takin an duatin an en kol luk ve em ani ma se engkim ala sha ve kan ti to kha naw sen anga engma ti theilo om chu ar thar chon ning to hle anun ma salam huna ka chuan technology te sangin thiamna sang to a ma se tu na nuna ero hi chuan technology chu mang vak lowin magic an mang tam zo ka ni pon lama anu eli chuan han cho pui chu Renault chuan physical strength power art magic mang chuan in solar zir ve mek afa pa art thara han mu chu alo phur deuh ni tur ani lungte chu na tak chuan a han nek ke sok chu ta lung noi per chuan alu tak chuan alo khong nol eli chuan vakal nei ngalin lungina fu na hliam chu avai hil sak ta ngal ani an magic vel hian soi fe le zoila Renault ta hi art magic power nei ani a in so le physical lama chuan bon takani art mana man thei awangin abon le zual elise ero hi chu win magic nei ani a ani chu Renault ang lowin long distance atanga weapon emo object rang taka mi beina na man thei ani mi a hil thei bok awang hian a magic ang hi chu wang takani nakin dewa chuan Renault te squad twin party horn member te chu an local khom sap sap an ni hi chu nakin kan soi fe don nia hemi episode ai chuan an lang tam lo deu sin chu in thlakin arthur chuan bukwak alo jir le mek anu le pa te chuan chuang fashion le lau thong deuh chung chuan an lo en ve le rang to a development tlem te te de chu an lo lom ve em ani chun lam chu ni in eli chuan arthur chu mutir ti chuan eli chuan kal santa ma se arthur chu alo mu tak tak lo anu kal hlan chuan arukin library chuan avalut tuna om mek na chu she chen alo tumani mep chu la in a han en wangwang ti chuan om mek na chu a sha thiam ve ta deu an om nam hun hi kingdom pathuma anin shan thanga pakhat na chuan drive kingdom ni in heta hian drive mi puiten cheng thina ni pani nai chuan aliener kingdom ani a heta I chuan elf te hawan cheng ve thung a to berna chuan spain kingdom ni in heta hian arthur te chuan cheng meka an soidan thina chuan mi pui chen tamber na le ro pui ber tin an soi thin bok anun ma salam ang thawin lalte chur om ve a ma chen in an lo na chu rala in run emo miram walak satum na kha an nei ve lem lo ni a she thiam deuh nuin magic zir tum chuan magic le khabu chu an chiar ve le a han chiar chu magic an man thei na chan ber chu a sha thei ta chu chu mana hi ani chu mana nei thei tur chuan ma ni chungri la chakna chu control angai don ani mana hlut na hi mi za zela pakhat ang vel chawin an hmang theya om je taka chuan mana tel lo po hian magic chu man thei te mek mai ma se mana nei thei chin te hi chu an chak bik don ti na ni chu mana hi lom yen tak pa ni an sema pakhat na chuan argumenting ani a argumenting a chuan power engyen po tho ko phian
physical strength chak tak le defensive thadeu an nei the pha ni Entinan Reynolds kham han thei ome pan hi nai chuan conjurer ni a hi chuan magic power lama kai shoi ve in object le thil engpo chu control theina an nei tir thei pha ni Arthur chu aril ru boy le a chan chu enge ni ve don augmenting e conjurer ti al shet lawang ani che chun som le in eng manange anei ti she chuan chuan achung ri lama om ki chu ati nu nanga ya chumi tinung tur chuan concentrate taka chung ri lam control angai don ani chu tiang te an shet le hnuin chung ri lam concentrate taka control tum chuan thil chu han ti le ta ati thei che pa ki ron eng che tia chuan anu chu lo lu thut mai alo pom hal dei Elis chuan nau sen anga ngai awangin a zon char char thu le ngoi renga kalbo dei to lo tur chuan nui chungin a shilpa ti chuan a kalpui ta dei ni kum ni chu ral le to in Arthur po na pangpa ngai tak ang chuan alo thang chho ve zel Elis chuan Arthur chan chin chu a dei ria chuan a ziak a chuan thu te alom em thu te chu ziak teu ani ma se Arthur chu kum ni ani to chung po a alan nui me lo wang chuan aril ru boy hle pon lama chuan Arthur chu apa Reynolds chem man dan vel chu alo zir tir mek mol avei nau han mu chu Reynolds po lom hle en ve tura Elisa han au chu abula chuan lo ding rang to chu tianga lo zir tir chu a thinarim tak zet ani a chan chu ala nau pang deuh ati a in ti na ta lo wang ani chu ta Elis bok chuan Reynolds chu a hau le shep ei ting ye tiang hen ti thei jok na pang ala ni hi ti na vin chul mai ni Reynolds chuan Elisu ngei damadi le lom to chu lama chuan Arthur chu anu in khopuya chuna kalpui thilvel chu mu quality ra du ani ral thum jot na bulvel an vatlen chuan Arthur chuan ot tatlat mai ma se technology le ral thum vel a in magic an mangna se zo kan ti to kha anu chuan magic crystal an zor na chuan a kalpui ta dei jok alo zor tu pa chuan a magic chu Arthur mu tir chuan alo ti kol na sa an omna hi chuan tu po hian magic mang the vexela an du a chu wanga mang or point reng bok an ho pa chuan amuta chuak deuh to ni turani Arthur chu mengpo meng thei to lo anun masalam chu angai to chuak thut chuta chuan fasha omna alo oma nu le pa te mangai na om zia chu alo hrengai lo ani hetia tuna omna anu le pa ten du takan en kolawang chuan alom le to tak zet ani Arthur chu mut thluk to awangin Elis chuan amut na tura chuan akalpui pa te chuan a mangai zia te alo puitlin huna apa angchi a magic chak tak ala nei tur te chu a shilpa mol atuk lam chu ni le to in pon lama Reynolds a magic a mana manga alo mangvel lai chu Arthur chu na lo en reng tianga ti kolvel chu alo chak ve tak zet ani ti chuan magic vel in ziat na le khabu bok chu a chiar le ta a ma ti man lo chu anu chho ve le chuan ti atum le ta chu aki ti nu na ni re tak a concentrate a control tum nu chuan a ti thei che chu an in chung a om na vel chu pok dur mai a force na tema wang chuan Reynolds le Elis te po chu an leng son dor chu tia thila thena wang chuan Elis le Reynolds po chu an ril ruwa ha hle a chan chu Arthur chu in chunga lo om wang ani rang takin in chunga chuan an lut ngal an fa pa chuan aw ngal ruai ma se Reynolds Arthur an mu che chu makati kher mai a chan chu naw pangte ni si aki tinungin mana lo man thei to wang ani anu Elisin na mu ve le chuan ani po in makalo ti khop mai ma se that lo chu angai to zo ka ni chu tianga lo ma wang chuan makti in an pan hi chuan an lo en deuh top chu ta in chunga tang chuan thingvel chu ran tla thla ma se pa chuan lo dang halin anu po in Arthur chu va ko ve le ngal an mit tui chu parol tum to mai ni angai to na chu lo lang le tianga ta na chan chu mangai na wang ani ti a ria a chan chu an nun ma sa ka chuan fasha ani ang takin tu man khonga ya tra tu nei ve lo wang ani ole tun tum video wa chuan tiang zong khan in phot che khonga in like subscribe comment share lama te khan tan min lak pui ula video tot le kan in hule vek don nia